Farpui nula te zun Bungkuana ziaktu Laltena Khiangte an boruak a fuh bawk a, khawtlang tha nen kar lovah inthar lian tak an nei ta mai a, khuaia lah a tha thain tlangpui tlangval phawi zawh loh lah zawlbukah an han inbuan hlawm pawhin a nei si lo va. Pasaltha leh mi huaisen thanin a thang a ni hawt mai. Thian tur pawh a haihchham lo kher mai le. An ran rual leh bungraw dang la tura an kal dawn pawhin zuitu tur tih tham fe an nei thei ta mai reng a. A ruahmanna te ngun taka Zika te fahin Farpui khaw chhungah a ruka hma lo la ve char char turin a fuih bawk a. A tak ram a thleng thei angem tih chu hunin a la hrilh ang chu. Khua pawh lovin daiah riah buk an sual a, leng len hun velah chuan Khama leh Pasaltha Vunga pawh bukah chuan an rawn lang leh hlawl mai. Khuaia chuan Reingial a putea a biak fal hnu chuan bukah rawn let lehin tlangpui tlangval awm ve te nen eng emaw chen thu khawchang an han sawi ho leh a. A tuk zing leilung lan theih det det ah khuaah chuan an lut ta a. Khuaian tlangpui tlangval ho chu tumah biak loh tur a tih tlat avangin mak pawh an ti ru hlawm hle a. Mahse a thu lo anga awm ngam tumah an awm chuang lo. Lal Hratliana'n A tul chen chen lal buh zem in ring ang a tih miau avangin buh chu phur khat mah an rut lo va, an kal chhuak turin Ngurtei te thian ho tui chawi tur an han hmu zet chu tlangpui tlangval ho mit a tlain a rawh e. Tumah biak loh tur an tih miau avangin be chak tak chungin an thlir liam ta mai a, khuaiah erawh chuan zawhna a dawn hnem phah ngiang mai. Farpui nula te zun zam hian engtin tak nghawng zel ang mawle. Kawt chhuah thlengin Zika te thian dun pawn rawn thlahin an thu a, ding nghet tlat turin an inthlah liam ta a. Buhseng a la hun chiah si lo avangin Lawma te thian ho pawh ram lamah an tap deuh chawt a ni ber a. Sarual an tam avanga buh hmun veng pahin nun chan an zir ngawr ngawr thin a, pa hlira pawh an kawp tel chawt tawh a ni. Ani hi tlangval puitling. Tet laia ral beih tih tak thla ka zir ve ta lo chu a tuan a fum fal hle a. Khawmhma chem a han inbeih fiamah chuan Lawma te a tua mah hi a khawih fuh ve hman lo a ni ber. Silai ka erawh a thiam fu a, mahse ral inpawm chilh thu ah silai ringawt chu a tawk zo lo an tih bawk si avangin fei hman lamah ṭan an la leh a. Feiki bar hleitling zet mai an lek vel chu nuam a ti phian a, hma pawh a sawn chak hle reng a. Pasal tha Doreman sarual tamna ah chuan sapui an awm duh a nia tia a chah ang ngeiin tuk khat chu vau hrul maiah hian sapui hnu thar lam tak hi an hmu ta tlat mai a. Bula chuan, Hei kan thlawh hma min venpuitu kan nei a nih hi, an ti sup a. Pa Hlira pawh chuan fimkhur taka kan chet a ngai a nih hi. Ani hi zawng tih buai kher a ngai lo ve, a rawn ti ve a. Hmahruaitu Lawma vengfing tak chuan thawm a awm tlatin a hria a. In ralring deuh teh u aw, an tih sap hman chiah tih ah chuan an hma lam luang buk chhah zet hnuai atang chuan ngal chang hawk dawt ri leh a rawn dawk zawk chu an hmu rual thawt a. Lawman rawn thawt lawk hman lo ngat se chuan a rawn phin fuh hman ngei ang le. Chhak leh thlanga an person zawk chuan a chhan hman hram hlawm chu a ni. Ngal changin a tum a thelh rawn inralring leh chu rapthlak tham tak a ni. Lei a phiat per ur ur mai a, a ngho var leh sei tak lawr vur mai chu a ta thiam em ni tih tur hian a tep chuap chuap mai bawk a. Mau tluk khat vel awm a, ngal chang inhrosa chu pa hlira chuan an kap dawn a, a zuan sawnna lamah a silai hlo a sawh chil deuh nge a puak ta tlat lo. Bula silai pawh chu ti tho a ni. Lawma silai rawn puak chuan a thelh lo, mahse a sahuatah a fuh lo nge. Silai puak zawm zat chuan a rawn phin phei leh ta, a tuan erawh a fum ta deuh. A ke rawn pen pawh chiang takin Lawma chuan a hmu hman ta. A silai kah ruah ruala a kawl hnam a phawi zawk lai chuan pa hlira fei khawh chuan sanghal rawn tlan lai awmah tak a va thil ta siah mai a, inhmachhawn an ni bawk a, sanghal tlan laklawh chuan. A inpal dawt belh bawk nen pa hlira hma hlam khat pawh tling lovah chuan a awn ta rawih rawih mai a. An han bel chiang a, a nak leh zang velah chuan sapuina hliamna a lo thler de duai mai chu niin Lawma chuan, Hei vang lek hi a nih hi, i lo kawlh em em ni, an ti sap a. Bula chuan, A va teuh ther ther ve, a rawn ti a, an nui ta hak hak hlawm a. Lawma chuan, Kan sapui meuh pawh chu a him bik hauh lo vang le, an ti zui a. Nia, kan fimkhur leh zual a ngai a nih hi, Pa Hlira chuan an ti ve bawk a. Bula chuan, Fei hi i hmanrua tur dik tak a ni e, an tih chuan an pawm tlang hle. Inmal beih nan pawh fei chu hmanpui berah a neih chho ta zel a. A thain a tlin bawk a, lawma meuh pawn. Mau chang, a fei ang vela rit tha leng lawng leh sei a ken chuan hlam hnih bial ang vel bakin a hnaih chilh thei meuh lo chu a ni e. Hetih mek lai hian Lalsuaka chuan Charpui khawnbawl upa pahnih leh tlangval panga lai mikhual a lo nei ve mek a. Pasal tha Dorema bulah pawh an lo sawi thawi tawh. Farpui rawn belh an chak thu rawn keng an ni a. Lalsuaka leh a upa te beng hriatah Farpui pasal tha te chet dan an han sawi zet chu ngaihnawm an ti tlang kher mai. Chanchin rawn thlentu berin a uar lo thei ang berin a sawi liam a ni mai si a. An nin ngaihsanna nen an han sawi ve leh meuh chu. Nopui dawm tir leh tak an duh hial mai. Lalsuaka pawhin pasal tha Dorema tawngkam hre rengin Tam hi chakna pakhat a nih zia a chiang bawk a, an thu pawh an lo dawngsawng tha viau mai. Ruahmanna felfai tak nen in sawmruk laiin an pun phah dawn ta a ni. Tlangpui tlangvalte zawlbuk titi chuan Lal fapa Mangthanga beng a verh zar mai le. In sawi uar lutuk a ni ang a, a han tih pawn a hmutute lah an tangrual tham mai si a. Chu zawng chapchar awl len laia va chian ngei tur a nih chu tiin Tlangpui Lal fapa a duh zawng apiang ti mai zel Mangthanga rilru a luah ve ta tlat mai. Mit ngeia hmututen Ngurtei te hmelthat zia chu sawifiah rual a ni lo an tih miau avangin hmuh ve a chak awm bawk a ni. An chanchin engkim hre chiangtu Khuaia leh Lalfapa Mangthanga pawh a hnuk hnai sawt mai reng a. Ani lah in rilru nei takin Farpui nula te chanchin chu a fah thin bawk nen, nula chanchin mai bak pawh a mi duh te tin zawnin duh duh a sawi tawh mai si a, amah chauh chu thu hretu awm miau hek le. A thusawi ang ang chu thu belh chian dawl a ni rih vek mai. Archie fin ve kur a ni ve bawk a, Farpui in leh lo hal darh vek chakna thinlung nen Mangthanga pawh a la hmuh hauh loh. Farpui nula te zunah a uai zo a ni ber tawh mai. Buh lu chuh tulin a rawn nang a, Zampui te leh Lawma te pawh inlawm ve in tu dang mah an ngai bik lo. Khuailiana te meuh pawh an hre chang leh tawh meuh lo a ni a, mahse, a nin zan khat te pawh theihnghilh lai a nei lo thung a, mi pakhat lek rilru dik lo pawh hian engtiang taka pawi nge a thlen thei ang tih chu hunin a la hre lang chu. Hun a kal a, vahsan lak pawh a nawlpuiin an zo a ni leh tawh a. He hun hi mahni chak zawng leh duh lam lama teihawi theih hun tha an nghahhlelh em em chu a ni a. Tlangval tam tak ran ngo zawnga an vah chhuah hun remchang a nih bakah nupui man tuaka chi khur lama hun an hman hun pawh a ni a. An ruahman ang ngeiin Tlangpui Lal fapa leh a ṭhuihhruaite pawh Farpui lama khualpang zin turin an inpeih ta. Thlahtute thisen atanga a chhawm nun that em em, chapona leh midang hnuai chhiahna a neih len ang aia amah a palian lo hlauh hi khuanu thil duan dan fing tak lo lan chhuahna a ni ngei mai. Palian leh thahrui ngah tak zawng han ni phei se chuan a huhang nat dan tur hi ngaihtuah thiam phak rual a ni lovang. Pate san tha ang reng tak erawh a ni a, a pumrua mil lo taka a rawl pawr leh lian tak hian a thahrui pawh a hliah khuh hneh phian a, a pu meuh pawh hian ani hi chu tiin a ti lutuk mah hian a hre hial thin reng a. Tun tumah pawh hian Khuailiana nen an khaw tlangval sawm lai an thawk chhuak a, khualpang zin tur mah ni se ralthuam famkim nen An inthuam vek a ni. Mangthanga nunah hi chuan thian leh ral pawh an awm tak tak thei lo a ni ber a, pawisa ka nei lo em em mai hian thian tha tak tak pawh a neih tir thei lo va, hmelma tak tak pawh a neih tir thei lo hial zawk a ni. Farpui an rawn pan mek lai hian Laltai Bawnga khua mual erah zan khat an riak a. Ni tlak suar suarah mual er kawt chhuah an rawn dai lut ve chiah a, kar kawngah zan li lai an rawn riah tawh avangin khua a han riah pawh an chak tlang tawh a ni a, Mangthangan hma a hruai a, hmel en mai pawh a pasal tha ral hrat hmel tak tak sawm lai mai Ralthuam famkim nena rawn inzui chu khaw mipui chuan an lo hmu duh kher mai a. Laltual an thlen meuh chuan an hnungah mualer tlangval ho pawh rawn inhawr khawmin pawihai a awm ta em ni tih a chinchang ngaichang turin Lalmualah an rawn chhuak khawm ve zel bawk a. Mangthanga lah chuan engmah a hmu lo ni mai awm hian a ke pen a dang eih lo. Tlangaupa in Lal Taibawnga a thil hmuh inchhung lama a va hrilh mek lai chuan Lal in kawngkhar pawh chu a rawn innawr tawlh ve chiah bawk a. Lalpa, zan khat lek chu min lo mikhual thei em ang chu maw? rawn ti ri an hre nghal zat bawk a. Chinchang an han sawi lai atang reng chuan Lal Taibawnga chuan Tlangpui Lal fapa mizia chu a ngaina lo nghal kher mai a. A fapa Niliana'n Farpui Lal fanu chu A tet deuh laia a hmuh tawh thu leh nula hmel tha tak a nih ngei a rin thu te a lo sawi ve a, fiamthu deuh hian vawikhat chu va rim ve tur a nih tak chu nui chungin an ti a. Tunah hian rim turin kan kal mek kan tia lawm. I rim duh a nih chuan tunah lo va tlan ta la, chuti a nih loh zawngin rim tur i nei tawh lo palh ange, Mangthanga chuan a rawn ti hmak mai a. Niliana nui hmel pawh a tawp chiang khawp mai. Zan lam zawlbuk boruak pawh a chang tha kher mai a, Mangthanga a pumrua phu lova awrawl pawr tak mai chu hriat tur a awm deuh reng a, mual er buan chak unau an zin bo ve kher nen tlangpui val ho an khing phak meuh lova, Khuailiana lah a phur tawlh tawlh mai si a, a ngam zawngah chuan a tha pawh a tha reng bawk a, a buanpuite Nghat lawk duh lo hian an chawi kang vu vu a, a tawpah an bin thuai zel mai chu Mangthanga lawm zawng tak a ni a. Lenglen ar khuan thliai thliai thleng rawk chuan an inbuan ta mai a, Mangthanga'n ka buan chak hi pakhat talin han tum chhin leh teh u a rawn ti pawr har zel mai bawk chu mual er tlangval ho chuan an kham ta kher mai. Val upa chuan, E, a tawk e. Tlangpui tlangval te kan khan lo che u a ni e, kan buan chak te an awm loh lai a lo ni vei chhap nen a rawn tih lai chuan kei chu chhuan lam siam mi ka ni ve lo ve Mangthanga chuan a rawn ti leh a, kan tlawm e ti tha law law ula ti nia tiin an nui hawr hawr a, chu chu kan sawi chu a ni ber e. Inphah hnuai tak chungin val upa in a rawn ti ve leh a, hawi valh valh pahin Mangthanga chuan, A ni ber han tih chu kan pawm thei mai angem? an ti leh lar lar chu a hma lai atang tawh a lo ngai thei tawh lo ni Liana pawh insum thei ta bik lo. Val upa in a tawk tawh e a tih chuan duh tawk tawh mai tur a rawn ti rum ve ta al mai le. An lal fapa hi a zaidamin a huaisen bawk a, tlawmngai leh inphah hniam tak tu pawn an nel leh an zah a ni a, a rawn tawng chhuah kah chuan a reh nghal duk mai reng a. Zawlbuk chhuat laia rawn pen chhuah pahin khual tha thlenin kan lo thleng che u a, chutianga awm chu a tha ang a rawn tih zawm leh sat a. Mangthanga rilru pawh a alh nasa kher mai le. Mual er in zahnih a inchhal tlangval ten an ni sawm chauh chu hmanraw tel lo pawn rei lo te chhungin an nuai chau der thei ang tih pawh a hre ve tho a. Rawn ding chhuak ve in mahni buzawlah chuan inhuai hmel ve hle mai maw? Nuihsawh deuh chung hian a rawn ti a. Niliana, dik nia hriat tawhah chuan hniak khat pawh tawlh ngai lo, a pawnga taka inrawlh zen zen lo a ni nain a inrawlh tawh chuan mahni sahim nan a thu a zuk hlek dawn lo tih an hre chiang bawk a. Mualer tlangval ho pawh an lal fapa chu a tawp thlenga thlawp turin an lo inpeih chawp chilh chu a ni. Zawlbuk chhuat laia indinchilh ran mai. Lal fapa te chu lei leh van ang maia inpersan ni hian an lang a. Mangthanga chuan ni liana khabe a chen tawk chauh a ni mai a. Mahse zamna chhe te mah a nei bik chuang lo. Keini chuan khawiah pawh awmdan kan thiam thin e. Kan bu zawl a ni emaw ralram pawh ni se an ti let ve leh sak a. I la kham lo viau a nih chuan ka inpeih reng e, min hmachhawn ngam lo a nih pawhin i aiawh tur i thlang thei ang, Niliana chuan an tih khum ve ta sak mai a. En mai pawn Mangthanga chu duh tawkin a vawrh thei dawn tih a chiang nasa mai si a, a rilru diau bik lo mahse tharumah kher chuan an inkhan dawn lo em lah tak a. Mangthanga meuh pawh sawi mai tur hre lova a hawi haih lai chuan rawn din chhuah pahin Lal fapa meuh chet thawh a ngai lovang tiin Khuaia chuan duh tawk la hmu lo tih hriat tak leh tha tho tak hian a rawn ti a. An lal fapa laka tlak tlum duh vanga a hmalakna hian eng tak thlenpui ang mawle. Mangthanga pawh hmai uang tak nen chuan ka buan chak hi i hneh theih chuan keini chuan thu leh kan nei lovang tiin a hawi valh valh mai a. Niliana hi lal fapa a nih avangin tlangval ho inbuanna velah hian a tel ngai lem lo va, lal fapa a nih avangin a lakah duap an kai duh maiin a rin avangin a inrawlh duh thin lo va. A thianpa Buka nen erawh an inbuan nasa ve thin hle thung a ni. An boruak chang tha tak chu thup rual ni hek lo le, tlangval ho hmelah pawh infiamna lam an hawi lo tih a chiang tawh kher mai. An thawm chhuah reng reng chuan a tawp thlen an zuam tih a kawk a, inhum ruh teuh chungin an aw an chhuah vin deuh thak vek tawh mai. Khuaia chu a hniam zawk nain a sa zawng a chhah zawk viau thung a, Niliana hi pian a thiamin en mai aia han belh chian a lian zawk a ni a, a san deuh avang hian a lang ria deuh a, han inpawm chilh ralah chuan an ban pawh duhthlan zawk tur awm lem lova intia khat tak a ni tlat. Hlauhna tel hauh lova khuaiah an belh chian vel lai chuan thisena huaisenna nei lo ta chu mi huaisen hu hangah ngai a awh thei tawh tlat lo. Nichin maia buan chak leh pawhraw tha tak kha a nih leh a ni leh tawh tlat lo mai le. Tlangval ho thawmin a zir bawk nen Niliana'n khuaia nak nem leh a puan tlang an sawk a, nghet tak maia an ṭham chuan a ner sak sak ta mai a. An lal fapa in a rawn fuihna thu te chuan a thinlung a thleng phak tawh mawlh lo. Valupa in Khaile a rawn tih fiak thak pawh chu hriat hran theih pawh ni mang lo khawp hian Zawlbuk thawm chu a ri helh helh tawh mai si a. Hetiang boruak hi zawng mi huaisen te tual lenna chi chauh a ni. Thapui an chhuah dun thawt lai chuan Zawlbuk pawh a rawn nghing lawih mai reng a. Nichina a zia nen a inang ta lo tih lo man vat tu Niliana chuan han phawi mai aiin a vawnna lamah ṭan lain tha tawp hian a han ṭhamna salh salh mai chu khuaia tha a chhuak thei ngang lo va ni e. Remchang zawng zelin an han vir zak zak a, Mangthanga hma zawn taka a awm lai chuan tha tawp chhuahin Niliana chuan khuaia chu an phawi vawk mai a. Amah pawh Zawlbuk chhuata zangthal thak khawpin an bin ta mai a le. A tum ang chiahin Khuaia chuan Mangthanga a va deng dawt mai a. Ani pate ve bawk nen, a rawn dengtu a rit tham bawk si nen, Zawlbuk chhuatah chuan indelh thuahin an tlu dun ran mai a. Mualer tlangval ho thawm chu pui hem hem tak a ni. A rawn ter tho zawk chuan chempui hum ni ngat se, khuai rawn tho ve mek lu chu a chhawk zawk duh ngei ang. A tlawm dan a chiang kher em a, han sawi zui tur a vang aniang, han rum hakin, Tun tum chu i chak e an ti hul ta hak a. Mahse hei hi a tawpna a ni hauh lovang an la ti leh hram a. Tlangval ho hawi herah chuan han chil rawn an chak zia chu hai rual a ni lo. Niliana chuan han mitmei zauh se chuan mit khap kar lekin an chinghlum thei mai ngei ang. A hah lai leh thinrim laklawh ve tawh bawk nen buaina hi i ngaina viau a nih leh i thu thu a ni e an ti cheng ve chhak a. An dinhmun leh a hma bak tih tur te hre ve rengin Mangthanga pawh a ngawi ve ta kar mai. Mahse a mitmeng tal tap mai chuan a duh khawp a hmu lo tih leh a la lungawi mai dawn lo tih chu a ti chiang khawp mai. Awki pangngai deuh zawk hian buaina zawng buaina zawng mi chuan an hmu nge nge thin. Keini erawh chuan pumpelh hram kan duh. Kan tana hnawksak te lakah chuan kan theihtawp kan chhuah leh mai an ti zui leh a. Mangthanga chuan i thusawi te hi ka lo hre reng ang, ka la rawn kal leh ngei bawk ang an ti ve hmak bawk a. Lenghawn ar a rawn khuang ta thliai thliai a, a tuamah lengi run kai pawn an chhuak lo va, mut zai an rel zui ve ta nghal mai a. Val upa leh an lal fapa te ngaichang takin tlangval ho pawn tawngkam an thlah bik lo va, an lung erawh a awi zat lo hlawm a ni. Chumi tiat thial chuan an mikhualte rinhlelhna nen thil tha lo an ti mai palang a tihna rilru nen hemi zan kher hi chuan mutmu an hmu lo a ni ber mai. An zavai mai a, an nghar mut ṭham lai chuan an mu chauh tih atang chuan Mangthanga ber chu tui taka mu in a rawn hnar nghal tlak tlak mai thung a. Khuante vekah chhuakin mual er kawt chhuah atanga khaw chhung lam hawi letin, Ka lo let leh hunah ka rawn hal darh vek ang che u, an ti pawr har mai a. Tlai lama farpui luh beiseiin kalkawngah chuan an boruak a fuh lo bawk nen an la kal ngai lohna khua pan mah ni se an titiin a zir bawk a, chemsen len mai duh hial khawp thinlung nen an kal tau sawk sawk ta mai a. Khuaia pawhin nizan lam an boruak khuh tumin a duh duh zawngin titi a vawrh a, Farpui khua in mikhual an lawm loh zia te, an nula te an hauh zia te leh chumi avanga an va kal tum pawha tumah biak a rem tih loh thu te an sawi chuan an lal fapa leh midang reng reng pawh thinrim sa teuhin an insawh an insawh ta mai a. Heng dawt thu te hian eng ang taka pawi nge a la khawih ang tih chu amah ngei pawh hian a ngaihtuah ngam lo hial zawk ta ve ang. Bak chhe len hun vela farpui kawt chhuah an rawn thlen mek lai chuan khur hnai chung muala inthar tam tak lo awm chuan khuaia a thawng hle mai a. Engmah sawi chhuak bik lem lo chuan lal in lam chu an pan chho ta zel a. In za nufa lek khua tia an hriat kha tlangpui in zahnih a inchhal ai mah pawn an tam zawk tawh hial emaw niang. Anmahni aia khawte zawk tia an rawn zuam em em ang chu a ni ngawt lo maithei a ni. Lalsuaka pawh chuan chik taka an mikhualte hmel a en chuan eng emaw dik lo chu awm ngeiin a hria a, an hmel atanga nel awmna aia engkim huam ni mai awm mitmeng an pu tlat mai leh Khuailiana a lo tel ve kher nen a ngaihtuahna a vak kual nasa kher mai le. Chapona tlang sang tak atanga Farpui lal a dawr mek laia Ngurtei rawn lut chu Khua la thim chiang chiah lo le. Tap mei eng kara rap chung leh a vel mei khur inching dum tliang hlarh mai kara a va hmu chuan Mangthanga pawh a ti phawk hra mai a. A vel ung tak te chuan Ngurtei ngo zia a pho lang chiang viau mai reng a. Muang ni miah si lova a che vel reng reng dam thlap leh zahawm riau chuan a hneh nghal kher mai. An lo sawi uar lo mah mah zawk a nih hi a ti rilru hial reng a. Khualpang zin satliah leh ranngo zawng pah fawm an nih thu an sawi avang chuan buaina siam zawnga inkhawsak loh zawngin induh chen chen in cham thei ang, Lalsuaka chuan a ti a. Bungkuana a tawp ta e.